Revival te lo thlen dawn reng reng hian thuhriltu ah a inngah nasat em em rualin Kohhran te inbuatsaihna hi a pawimawh fo thin a. Helai ka rawn thlen hnu a mi hrang hrang titi leh hawiher te kan thlir hian helai Kohhran te thlarau thianghlim a tui halna te, thlarau duhna te nangmahni a awm a ni tih han hmuh hian keimah ah pawh min rawn ti phur a thusawi chakna te min pe a ni. Zaninah hian thupuia ka rawn thlan a chu Lalpa engti turin nge min duh tih hi Thupuia ka rawn thlan a ni dawn a, chumi hmang chuan keimahni theuh pawh hi kan inbihfiah pawimawh hle dawn a ni. Lalpan ti tura min duh kha, kan nun kaltlanga tih a duh a kha, Lalpan ropui taka a thlarau hnathawh leh a thil tih mak ropui tak kan nun kaltlanga puan chhuah duh hi tih a ni mai a kem tih hi ka inzawhna hmasa lo ni bawk teh se. He kohhran hian thlarau lama mutthlukna laka ta inthing harh a, khawvel hmangaihna hi a thinthlak loh chuan Tlai khaw hnuah a hun tha leh remchanna a hloh hlen tak avangin inchhirin an la tap dawn a ni. Kohhran van nei tak an ni a, khawvelah kohhran hrang hrang awm mah se la, he kohhran tlawm te ang a lang. Khawvel ngaihah phei chuan mi tlem te ang pawn min ngai na mai thei. Pathianin vantirhkoh pathum thuchah puan zawhna tura thil tih theihna bik a pek tur kohhran Remnant Church helai hian ruah hnunung thil tih theihna A leih baw dawn tlat mai a nih chu. Chu chu Setana hlauh ber a ni ve bawk a. Setana duh danah phei chuan tiang hian Lalpa zawl nena ziak chhun zawm a. A duh dan ang kawng hian che thei se lang chuan harh tharna dang ropui tak emaw te nau zawk pawh ni se tawpna hun thlengin a thleng leh ngai tawh hauh lovang tiin lo ziak hial a ni. Mahse, zirtirte ang thovin thutiam ropui tak kan nei a. Thutiam ropui tak chu Thlarau Thianghlim ruahna hnung thil tih theihna bik i tan leh ka tan Lalpan a dah a ni. Kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Lalpa zawlnei zia kan chhiar a, min ti phur em em tu chu ruah sur hi Setanan a dang thei lawng bawkin he Thlarau ruah ruahna hnung lo sur tur hi a dang thei dawn lo a ni a ti a ni chu. Amen. Setana dan theih a ni lo a ni. Pathian program a ni tlat a ni. Washington, Mizo SDA Kohhranah hian hartharna ropui tak a thleng thei dawn em le? Hartharna ropui tak helai Kohhrana lawi member te ah hian a thleng thei dawn em le? Chu chu keimahnin kan inhlan leh hlan lovah a innghat dawn a ni. Helai hmunah hian thlarau hnathawh ropui tak lo thleng ta ang sela khawvel a nghawng chhuak dawn a ni. Hartharna hi tawngtai chhanna atanga lo thleng tur a ni a. Kohhrante inlungrual taka inpumkhatna kan tawngtaina hi Lalpan a chhang ngei ngei dawn a ni. Chuvangin he revival programme ah pawh hian kan thinlung a inhawng a, Lalpa hruaina ang zel a awm tura kan thinlung hi kan inhlan phal tak tak a nih chuan Lalpan he kan programme chhungah hian a thlarau a rawn leih baw ngei ngei dawn a. Nizan atang pawn thlarau awmpuina kan chang chho tawh a nih kha. Lal Isua chuan ti hian a lo sawi a, Lalpa, Lalpa, mitin a zawng chu van ramah an lut lovang a, ka Pa vana mi duhzawng titute erawh chu an lut ang a ti. Harhtharna a lo thleng tak tak dawn a ni ngai chuan Lalpa tia kan tawngtai dan te pawh danglam dawn a, harhtharna a lo thlen tak tak chuan Lalpa thuang zel a awm hi hrehawm lam a ni tawh lo, a chak a chak awm lam kha a ni a. Kan Kohhranah hian harhtharna a lo thleng a nih chuan rawngbâwl chakna te, Pathian thu zir chakna te, Lalpa engti turin nge min duh, Lalpa min hmang ve rawh tih kha kan thlak hmelh ber a ni dawn a nih chu. Chuvangin Lalpa tia Pathian duhzawng tih duhna a awm si loh chuan harhtharna i la chang lo, ka la chang lo tihna a ni. Engtinge Tirhkoh Paula chuan a lo sawi kha, Lalpa hming a lam apiangin sual kalsan rawh se a ti. Harhtharna tak tak kan chan hunah chuan e, tuna sual min chelh bet tlattu, sual keimahni min tihnawktu, kan bansan theih loh te hi e, Lalpa kan tih rualin a tla zel dawn a ni. Amen. Amaherawhchu hun nunungah engtinge Lal Isuan hrilh lawkna a lo sawi? Lalpa ti ve tho si, Pathian dan bawh che si a thu hriltu lar tak tak te an lo chhuak dawn, min an duh dawn lutuk, thil mak te, miracle te an rawn ti dawn, ramhuai te hial pawh rawn hnawt chhuak dawn a ni. Mahse Isua hriatpui loh, Isua atanga thil tih theihna ni lovin, hmelma pa Satan atanga thil tih theihna zawk hmangin Khang khan rawn ti dawn a. Nangni dan bawhchhetute u, ka hre ngai lo che u tiin Lali chuan ka la chhang dawn a ni ti. Keini chuan thu kan hril ve nih pawn Lalpan a ti ti ang zel a, kan puan a ngai a, tih ziak a ni tih hi kan tan chhan a ngai a. Medical Ministry ah khan Lalpa Zawlnei chuan tiang hian a lo sawi a, hun nunungah hian Setanan miracle thil mak te tih dawn avangin a tir lamah phei chuan thil mak hmangin Pathian hi a rawn che mai dawn lo a ti. Chutih hunah chuan nangni hi Pathian Kohhran dik. Kan ni in ti a ni lawm ni? Khawiah nge inrinna chu Pathianin a awmpui cheu a nih ngai chuan miracle thil mak te hi ti ve ta che u tiin min la rawn chhuah chhal dawn a ni. Hetiang hian a chhan dan tur Lalpan a zawlnei hmangin a lo sawi vek a, chuta kan chhanna tura chu tih ziak a ni tih hi kan tan chhan tur a ni ti. Kan vanneihzia hi Kan ngaihtuah ngai em? Pathian nung kohhran, Pathian ina ni nununga a thlen kohhran, Bible milang thlapa zirtirna chelh chhunzawm zela tih ziak a nih ang thlapa doctrine rem chho kohhrana kan awm hi kan van nei em em mai a. A taka kan nun chhuahpui pawh a hun lawm ni tih hi zanin a ka inchona a ni. Thupuan bung 21 ah chuan tiang hian kan hmu a, tin ka hnenah a lo thleng ta. Kei Alpha leh Omega, a bul leh a tawp ka ni. Tuihal apiang hnenah chuan nunna tuikhur ami a thlawnin ka pe ang, tiin Lal Isua'n a lo sawi a. Indona ropuia khan he thu hi tiang hian Zawlnein a rawn comment a, He thutiam hi Tuihal te tan chauh a ni. Nunna tui mamawh inhria, thil engkim chan huama zawngtute chauh chu pek an ni ang. Nizan kan bul tanna kan sawi tawh. Helaiah Kohhranin committee neiin revival lo thlen theihna turin kan hma lawka evangelistic series tur atan te pawh inbuatsaihna ni pah fawmin revival duin helaiah rawn bawl turin min rawn sawm a, induhsakna Ka chang hi a hlu ka ti khawp mai. Amaherawh chu revival hi kan duh tak tak em? Thil engkim chan huam a zawngtute chauh pek an ni dawn tlat mai a. Tui hal chuan tui an thlahlel ber thin. Tui hal chuan tui an zawng thin a. Engvang nge tui nen a rawn teh khin le? Thlarau Thianghlim hi eng dang mah ka duh tawh lo khawvelah hian tia ka duh ber Lalpa tia Lalpa kan zawn hunah a lo thleng thin a ni. Chutianga tui hala kan rilṭam phawt chuan helai Kohhranah hian Lalpan a thil tih theihna a rawn lantir dawn a ni. Khawvel hi hmangaih suh u la, khawvela thil awmte pawh hmangaih hek suh u. Mi tu pawhin khawvel hi a hmangaih chuan Pa hmangaihna amah awm lo. Khawvel thil awm zawng zawng tisa chakna te, mit chakna te, dam chhung ropuina lem te hi Pa a chhuak a ni lo fa. Khawvel a chhuak a ni zawk si a. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni. Pathian duh zawng titute erawh chu kumkhuain a awm reng ang. Lalpa, eng ti turin nge min duh tiha kan inhlan tawh chuan Pathian duh zawng ngaih pawimawhna awm thin a. Kumkhua a nun ve kan duh nih chuan Pathian duh zawng kan ngaih pawimawh a ngai ta. Lal Isuan an ti nge lo sawi? Mahni duh zawng ti tura van atanga lo chhuk ka ni lo va, mi tirtu duh zawng ti tura lo chhuk ka ni zawk e, tiin a lo sawi a ni. Tunah hian Pathian duh lo zawng tih mek te kan nei em? Pathian duh zawng ti mek ni ten kan inhria em? Krista chu taksa leh thlarau a rawngbawltu dik a ni a, a thil tih zawng zawngah Pa duh zawng tih tum tlat a ni. Kan thil tih zawng zawngah hian Pa duh zawng tih hi maw kan duh ber a nih phawt chuan revival chu chiang sa a ni mai. A lo nih lo thin fo avang hian a nih tur ang hian a lo thleng lo thin a. Testimony volume panga na zawlneina sawi hi Ka han chhiar khan ka rilru khawih em em mai a. I duh zawng a chak zia hriat thiamna i neih hma loh chuan hmun ralṭi leh hlauhawmah i ding reng dawn a ti. Kan duh zawng kan pianpui kan mihring nature hi min thunun tlat mai a. Hemi han hlan han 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 in sacrifice hi kan harsat tlat mai nih chu. Pathian hian amah vek hian min lo tihsak a, Pathian nena inbun ruak vek tur te, inpumpek vek tur pawh hian amah tho kan lo mamawh nih chu mawle. Amah vek hian min lo thawhsak thin. Kan duh zawnga han chak zia chu maw, zing tawngtaina te kan kal a, Bible te kan han chhiar a, mimal tawngtaina te pawh kan nei thin, mahse kan duh zawng bawk khan a rawn luah lan zar zar mai a. Mahse vanram kai tur te chu maw Pathian duh zawng ina a control, a thunun a ni dawn tlat mai nih chu. Mahni inhneh hi a har hle. Kawng tinreng a Krista thlarau thuhnuaia mihring famkim lohna dah pawh thil awlsam a ni lo. Mahse he hnehna hi Krista zarah neih a nih loh chuan an tan beisei a awm lo tih mitin hian hre rawh se tiin a lo ziak a ni. Kan duh zawng hi chak lutuk. Inkhawmpuiah te, revival ah te kan kal a. Thlarau pawlna te pawh kan han chang kan hlim viau a, Lalpa i thu ang zelin tiin kan inhlan a mahse nitin mahni inphat a, Pathian duhzawng ang zel a awm tur chuan maw thlarau nitina kan chan thar a ngai a, Pathian tanpuina kan mamawh em em mai a ni. Hun rei lo te Pathian nena leng duhna chumi hnua mahni duh dan dana tal leh mai mai tur kan ni lo. Rinna nung nen Pathian nena len dun kan chhunzawm reng tur a ni tiin Lalpa Zawlnei chuan a lo ziak a. Hei Pu Efa chungchang hi Lalpa Zawlneina rawn ziak a, Pu Efa hming aiah hian kan hming te kha lo dah ta ila a inhmeh viau hlawm ang em? Pu Efa, khawvel hnawmhnawk karah a pil bo tih hmuh tir ka ni a, tunah i chungchang thu ka chungchang thu hi Lalpa hian a zawlnei hmuh tir tang sela engtinge a inziah ve ang? Pathian rawngbâwl nân hun pawh a pe thei thlawt lo va. Pathianin eng ti tûrin nge a duh tih hre tûra tih tak zeta ṭawngṭaina leh zirna pawh a ti ngai lo. Kan Pathian ropui tak hian nang leh kei mi tlâwmte hi maw min hman a duh sim. Chu chu tih tak zeta ṭawngṭaina leh zirna kan neih loh chuan Pu Eva ang hian kan awm thei tlat. A talent chu khawvelah phum bovin a awm a, khawvel thlakhlelhna chuan chatuan thil pawh a ngaihtuah tir thei ta lo va. Pathian Lalram leh Krista felna te chu a ve lek a ni. Ka ngaihtuah thin a, mahni kum atang bawk khan han chhut leh thin a, hei naupang te emaw ka intih laiin khawvelah hian chak pangngai deuh tur pawn kum 70 vel thleng te chuanin enge Kalepa te angin kum 85 thleng kan chak ve dawn em a sawi theih lo a, hei tunah pawh hian tla hniam riau tawh mai a, kan la inti tlangval a, tlangval ho ball petna te chuan kan la zuang lut ve a. Kum 50 tun hma ah khan kan nu leh pa te rual te chu senior deuh khan an awm a, kan la inti tlangval hram hram a mahse tha hian a tlin lo chho ve tan a ni. Enga tinge Setana dawi at a kan awm le? Helai kum 70 80 bawr vel hi Kan hun hman theih ropui pangngai deuh chu ni mai, dam hriselna tha pawh lo nei la. A bak zawng chatuan chatuana kan chan tur lamah hi ngatinge kan ngaih pawimawh loh le? A chhan chu thlarau thianghlim pawlna a nih tur anga kan chan loh vang a ni. Enoka chungchang te hi han ngaihtuah ta ila, Krista felna duh khan ril thamin a tui hal a, Krista nungchang kha a neih chak ber a ni a. Pathian nen an leng dun thin tih kan chhiar a, tum nei ranin Pathian nungchang a zir a, Ama kawng a chhui lo va, duhzawng a nei hrang hek lo. Ka rilru rawn khawih em em chu duhzawng a nei hrang lo. Pathian duhzawng leh Enoch a duhzawng kha a inang vek engvang nge? Pathian nen a leng dun thin alawm. Tute nen nge kan len dun thin? Pindan chhungril a kan awm lai te hian tute nen nge kan len dun thin? Kan thil en te a dik fel fai tha em le? Van tirhkoh te leh Lal Isua ngei pawhin a min ṭahpui tur thil te hi kan thil thlir te a ni em le? Isua nungchang hi kan zir mek a ni em le tih te pawh lo inzawt ta ila. Pathian nena inzawm hi a va tul em? Ka ke pen tina min hruai tur leh Kristian nun famkim neih dan min entir hi a va tul em tiin a lo sawi a ni. Mihring hi Pathian thlarau ina min luah khah reng loh chuan thil sual rapthlak tak tih theihna dinhmunah kan awm reng mai a nih chu. Hei hi a nih tlat avangin kan inven fimkhur a ngai a, Pathian fate kan nih leh a hnen atanga duhzawng thianghlim kan dawn hi ngaihlua ro hle tur kan nih tih hi hre reng ang u. Pathianin tunah hian keimahniah a nungchang a duhzawng ropui tak rawn puan chhuah a, ama programme-a min kaltir a duh a, Charles Swindoll-a chuan tiang hian a rawn ziak a, Kei atan chuan ka nupui tana Pathian duhzawng hi keimah tana Pathian duhzawng hriat ai chuan a awl zawk a, a ti. Chu chu mihring ina kan nun dan phung chu ni tlat mai ni tiin a rawn ziak a. Kan nupui te tih tur te kan hrethiam riauin ka inhria a, chuan kan fa te tih tur te, kan thenawm te tih tur te, kan thian te tih tur te kan hre thei hle mai a. Amaherawhchu enge kei hian ka tih tur tih hi Kan hriat harsat a ni fo thin a ti. Chuvang chuan Zaninah pawh hian Lalpa engti turin nge min duh tih hi kan inzawh a ngai a. Mihring duhzawngin Pathian duhzawng a thlawp phawt chuan hei e a powerful lutuk a nia. Engkim ti thei a lo ni thin. As the will of man cooperates with the will of God, it becomes omnipotent. Pathian nungchang a ropui thil thil tih theihna ropui deuh chu He is omnipotent. All powerful tihna a nia. Pathian duhzawnga ka indah luh vek chuan thil tih theihna kan lo nei dawn a ni chu. Amen. Chu chu ni Pathianin min hruai thlen a tumna chu. Tih tur min tuk apiang kha min tuk rualin thil tih theihna a pe nghal thin a. Pathianin. I nun kal tlang emaw, ka nun kal tlang emaw tih tur min han tuk khan thil tih theihna kha min pe nghal a. All his biddings are enablings tiin Christ Object Lesson ah khan a lo sawi a ni. Mi tam takina Pathian hnena kan inhlan hrehna chhan leh kan huphurhna chhan a chu Pathian duhzawnga awm tura kan inhlan khan kan tan thil huphurhawm lutuk ah kan ngai thin a, mahse Pathian hian thil tih theihna a lo dah tel vek mai ni. Hei hi ropui lutuk a, chu chu a taka hmangtu apiang mai khan Pathian thil tih theihna an tem tam mai dawn a ni chu. Ray Precard-a chuan tiang hian a lo ziak a, Pathian hianin ama duhzawng kan hriat chak ai hian a duhzawng keimahni a rawn puan chhuah hi a chak a ni tiin a lo ziak a nih chu. Chumi awmzia chu engkim ti thei a nia, hmangaihna Pathian a ni bawk si a, i tan leh ka tana thatna tur hi min duhsak em em mai a, i nun ka nun kal tlang hian a duhzawng rawn puan chhuah, a ropuina rawn puan chhuah a chak a, ama plan a kha rawn puan chhuah a chak em em mai a. Keini hian kan lo hreh tum hrang si lai hi a buaithlak lai chu ni ta ni. Lalpa i thu ang zelin Lalpa engti turin nge min duh tia kha kan inhlanna nih ngat chuan unau dutak thupuan bung 18 hi i nun leh ka nun kaltlang hian a lo thleng dik dawn a. Thupuan bung 18 van tirhko dang van atanga lo chhuk A ropuina in khawvel pumpui a en chhuah kha ruah nunung thil tih theihna a ni a. Pathian chet dan hi mak asin. Josefa a chhiahhlawh rinawm tak hmang khan Aigupta ram ropui tak leh khawvel hmun hrang hrang a nghawng chhuak a. Daniela hmang khan rangkachak khawpui an tih Babulon hun laiah khanin Babulon leh khawvel hmun zawng zawng kha a nghawng chhuak bawk a. Thalaite nena thuchah te pawh khan chhiar ila, keini hian Pathian duhzawnga awm tura ka inhlan ve chuan Daniela te anga a man theih kha thalaite zingah pawh tam tak an awm a ni ti a ni chu. Amen! Pathianin min man duh dan hi maw a nep ngai lova a ropui em em mai ni. He vantirhkoh pathum thuchah puang chhuak tur hian Pathian hian nep te a zawh tum lo. He chanchin tha hrilh zawhna tur, kan lo zawhna turah hian Pathian hian nep te a zawh a tum lo va, chu chu nang leh kei kaltlang hian a thil tih theihna rawn puan chhuah a duh a ni. Mihring rilru hi Pathianin a rilru ang pu thei turin a siam a, chutianga mihring rilru leh a rilru inrem taka kal kawp tir dan chu a zawng reng a ni a ti a nih chu. Bible te kan han chhiar a, eh, ka nungchang nen chuan inmil lo tam lutuk kan la ti em? Pathianin a kal kawp tir thei vek a ni. Heng te chu kan tlin rual lo a ni kan ti mek em? Lal Isua zarah Pathian nungchang, Pathian duhdan ropui tak hi kan hlen chhuak thei a ni. Paula pian thar tirah tirhkoh Paulana a zawhna hmasa ber a chu Lalpa engti turin nge min duh tih kha a ni a. Vanduaithlak takin Mizo Bible ah hian kan hman tlanglawn berah hian khalai tak khan lo let ling tel miah lo, in Bible pawh kha en rawh awm miah lo. Chuvang chuan Mizo te hi Lalpa engti turin nge min duh tih ah hian kan pachhiat phah nge ni aw tih te ka ngaihtuah rum rum a. Tirhkoh Paula kha eng mak takin a rawn chhun thlu a, aw an hre bawk sia, ngati nge nangin min duh duh dah a rawn ti a. Hlau leh khur chungin Lalpa engti turin nge min duh tiin a zawt a, khua ah lut la i tih tur an lo hrilh ang che a ti. I piang thar tak tak a nih chuan. Thlarau lama har tharna i chang tak tak a, ka chang tak tak a nih chuan Lalpa min hmang ve rawh, engti turin nge min duh tia kha kan tawngtaina a ni dawn a nih chu, kan inhlanna a ni dawn a ni. Khawvel min hipna zawng zawng te hi han dah bo tawh ila, van tirhkoh te hian lei lam ina min hipna atang hian van lamah min hip a, van lam min thlir tir an tum reng mai a. Amaherawhchu, thlarau hnathawh te kan hrethiam si lo. Testimony kan chhiar a, zawlnei khanin Thlarau pawlna chan leh a inlarna hmuh te hrethiam lo lo do daltu kha hmachhawn a ni. A beidawng ve em em mai heta ziah phei chuan inkhawm lo a in lama awm te kha thlang hial a. Mahse an tawngtai a, inkhawm tur khan Pathian thlarau in a rawn tur ta a. Ka tawngtai tur chuan he thu Lalpa engti turin nge min duh tih hi ka cham nawn ka cham nawn ta mai a tih kha sawi chhuak ve rih chu. Pathian mi man te hian dodalna an tawk fo thin. Kohhranah te pawh hian maw Pathian mi man ten harsatna an tawk fo thin a, chumi dodaltu te chu kan lo neng tih a va hlawm em. Kan inngaihtlawm a ngai sin. Hun hnuhnungah phei chuan Pathianin thuchah ngial ngan straight testimony a rawn puang chhuak dawn a. A mi man te hmangin Lal Isua Krista thu hretu dika leh rinawma chuan a kohhran kha tlenfai a duh tawh dawn avangin kan nihna dik Tak mai kha kan hmaah darthlalang rawn hungin a rawn pho lang dawn a, inngaitlawm lo te chuan an do dal anga sawi ṭilna runpui a lo thleng dawn a ni tih a ni. Inngaitlawm a va ngai dawn em? Unau duh tak. Kan ṭawngṭaina hi enge a ni le? Pathian hi keimahni business, keimahni thil tih mekah hian rawn tel ve tur ang lek hian em ni kan sawm a? Lalpa ka nun hi i duang angin min hmang ve rawh kan ti phal ve tawh dawn lawm ni? Hetah chauh hian harh tharna tak tak chu awm bawk si a. Kan thih dawn hunah Lal Isua ang hian kan sawi ve thei angem? Vawiinah hian lo thi dawn ta ila, naktuk angah te hian lo thi dawn ta ila, Lal Isua'n Johana bung 70 a tawngtaina ang. Nangin thil tih tur mi pek kha ka ti zo va, khawvelah hian ka chawi mawi tawh che tih hi kan nun conclusion, kan tawp kharna ni ve thei angem le? Lalpa, he khawvel ka dam chung, hei ka lei hring nun chu ka lo hmang zo dawn ta a, ti tura mawhphurhna min pek a kha ka hlen tawh asin. I hming ka chawi mawi tawh asin tih hian kan hring nun hi kan vui liam ve thei dawn em le? Zawlnei Elijah chu Jezebeli hlavin Sinai tlangah tlan chhiah a. Pathianin Horeb tlang lama insuan turin Zawlnei Elijah chu ti, Enge a lo thleng kha? Pathianin tum ni lai mai Elijah hnenah chuan, Hetah hian enge i tih? tih kha rawn zawt a ni. Elijah chhanna kha kan hrem. Chhanna kha Pathianin a beisei ang chu nih loh hmel khawp mai a. Tawi zawngin Pathianin Horeb tlang atang khan haw turin a ti a, a aiawhah Elisa thlang turin a ruat a, Jehua Suria lal ni turin, lal atana hriak thih turin Damaska khua kal turin a hrilh a nih kha. Hetiang hian vawiinah ka ngaihtuahna a rawn awm. Tunah hian a then chu helaiah Washington Metropolitan Area-ah te kan awm mek a, a then Indiana te state hrang hrangah America ram khawmual puiah kan awm mek a, a then Burma te Mizoramah te kan awm mek a. Pathian hian kan thil tih mek hi min approve pui em le tih te pawh hi kan inbihfiah va ngai em. Eliza pawh hian heti hunah hian mal a inti ve ngawih ngawih mai a. Mahse Pathian chuan Baal hma la ṭhing ṭhi ngai lo leh la fawp ngai lo mi sang sarih ka hum dawn a ni ti. Eliza hi Pathian program ah lo indah sela hmeichhe hma tlan chhe mai mai tur a ni lo. Kha Pathian in tih tur a tih zawh khan enge next program a chu van a hruai chho a ni tawh. Karmel tlangah hnehna ropui tak a lo chang tawh a, ngati nge a tlan chhiat leh mai le? Mihring kan famkim lohna a lang a ni tawh. Unau duhtak, hei hi kei pawh tunah ka inhlan tharna a nia, ka mamawh ka rawn sawi a. Pathian thlarau khawihna a lo chang tawh ka ni a, kan rawngbawlna tlawm te atang te pawn mi inpian tharna changin rawngbawlna te pawn lo inhlan ve. A bik takin tun kum thum kum li chhungah hian Pathian program ang tak taka va indah luhna hian ka pachhe hlein ka hria. He revival atang hian bul tan that leh ka duh a ni. Vawiinah te pawh kan ngaihtuah thin a, aw, nitina Pathian program a awm tura i han inhlan a hi a ropui si a mahse kan buaina te hi kan buai ve em em mai a, khawpui rang rang Los Angeles khawpuiah te New York khawvel khawpui rang rang te hi a buai em em mai a, engem tih le? Engin zawn le? Vanram kai tura inbuatsaih chuan tlem khawp asin. Tuna i buai ve em em te kha a. Hei huan siam te kha ka rawn sawi sel lam ni loin huan siam mai mai pawh hian a buai thei nia. Kan inhnungah hian hetah hian tlem te ka siam a hemi bial tlai tin tui pek ve ngai emaw minute 20 thum chu lo ral mai. Buai kan ti inti ve em em mai a, mahse kan revival dawn tak tak a nih chuan i hun ti thianghlim la Lalpa pawl fo rawh tih atang te hian kan revival a ngai khawp in ka hria. Mahni lawkah sap junior ho naupang ho kan camping ah in screen time engzah nge tia anni pawn lo ip ve chei chei tho kan inang vek a mihring chu an tlang ang reng a then khan darkar sarih riat an rawn ti. Enoch-a chu kum 300 chhung a Lalpa nen an leng dun thin a, fapa te pawh nei a tih hnuah khan a nia, chhangchhe tan pawh chhuan lam a awm lovin ka hria. Tunah hian khawvel a tawp tep tawh a, a senior lam phei chu nizana kan sawi tawh ang khan battery 5% ang chauh te pawh kan awm mai thei ken zingah hian khalai te ah Lalpa ina hun hmang tura min duh dan te Pathian nena inpawlna nei a vanram kai mai tura ka inbuatsaih a ngai a. Kan vanram kaina tur, kan chatuan hmun tura hun tura hi ti chiang ila, a bak kha helaia kan mamawh te a kha chu Lalpan min ngaihtuah sak zel mai dawn a ni. Hlauh tur pakhat mah kan nei lo a ni. Eliza khan aw Pathian program han hria sela, zawhna tam tak a neih kha, a excuse tam tak te kha chhang lovin huaisen takin Jezebeli te pawh kha hmachhawn thei dawn asin. Jakob-a te nufa ka hre thin a, Rebeki chuan a pasal Isaka kha thi mai dawn hian a hria dam lo deuh bawk nen. A fapa kha ran talh a, a u lem atang a, a pa bum tir a, malsawmna dawn tir a tum a. Isaka pawh khan van tir ko in a rawn hrilh te pawh kha hre ve vek sia, Rebeki inthiam channa chuan a upa zawkin a nau zawk rawng a bawl ang tih a ni si a, chuvang chuanin hetianga Kan pa hian a u zawk a malsawm mai chuan a tisual dawn, hma ka lak a ngai ni, a lo ti ve a nih chu. Bible a kan chhiar a kan hmuh chian em em chu maw? Pathian program a mihring hi a kal lova mahni program anga kal apiangin buaina kan tawk ziah mai ni chu. Buaina an tawk ziah mai. Tun hnuah kan han chhiar a, tunge thi hmasa zawk Isaka nge Rebeki tih kha? Tunge thi hmasa zawk kha in lo chik em? Rebeki thi hmasa daih zawk a ni. Labada hnenah Jakoba kum 20 zet mai a va awm hnuah a kir leh a, chutah a pa lo la dam tlat a nu nen chuan dam chhungin a inhmu tawh lo. A u Esau nen a pa kha an phum dun ta zawk a nih kha. Jakoba'n dawt a sawi avanga an dam chhung hun tam zawk hahthlak taka a hman atang hian. Zaninah helai Kohhran te ka inchona chu Lalpa i thu ang zelin nangmah ka ring ngam tawng che i program ang zelin ka nun hi Min hruai ve tawh teh tih hi kan inhlan tharna ni dawn lawm ni. Pathian fate kan ni tih leh a hnen atanga duhzawng thianghlim dawn hi ngaihlu a ro hle tur kan ni tih hre reng ang u. A hlu sin. Keini mi tlawm te te hi maw tun atang hian an nih tur ang taka Lalpa program a ka indah phal ngat chuan kan testimony avang hian khawvel in chanchin than hre dawn a, thil ropui tak tak a thleng dawn a ni. Tunlai khawvela mi tam takin nun dan ropui lama hma an sawn nasat zawk theih lohna chhan chu Pathian duhzawng chu an duhzawng ang ang chu ni mai tia an hrilhfiah vang a ni. Kan duhzawng ang angin kan awm a, Pathian duhzawnga awmah kan in-claim ve ngawt a, a ni miah lo a nia. Thlarau hruaina kawng hi dang daih. Tunah hian a chang chuan thil tam tak, dawt te kan sawi a, thil dik lo te kan ti a, eng emaw hlawhtlinna kan chanin Lalpan min hruai a kan han ti ve ringawt a. A ni miah lo a nia, Pathian program ah a indah kim a ngai a ni. A tinga sawi chhunzawm, anmahni duhzawng an zui laiin Pathian duhzawng angin an awm alawm tiin an infak der thin a ni. Heng mite hian mahni indona an nei lo a ni. These have no conflict with self. Mahni inphatna nen, Lalpa engti turin nge min duh? Ka nun hi engtiang anga hmang turin nge min duh? tihna tak takah an tawngtai lo vang a ni. Midangte hun engemaw chhunga Nawmna leh awlthawnna atan a an duhzawng dah bo a hlawhtling te an awm. Mahse heng mite hi an ti takin thahnem an ngai hle mai a, mahse rei an bei peih lo a. Nitin a thihna leh bang lova buaina chu an ning mai thin a ni. Thenkhat chu Pathian duhzawngah awm turin kan inhlan ve a, revival ah te khan an piang thar ve a, Revival speaker te pawh kan lo ni a ni maithei. Hei hi keimah nihna ni hian kan hria. Pathian hian min man hun hi a awm ve a nia. Thlarauva min pawl hun te a awm ve, kan hre ve thei kha ka rinhlelh rual a ni lo. Mahse, ka buaina chu Lalpa thuang zel a ni tina inhlanna urhsun zawka inhlan hi tah hian hmasawn ka ngai hle mai a. Sportman te kan lo nia. Zampui tlang duang kan awm lai khan heng tournament lianah te hi chuan khel tawh lo turin Tournament dawnah tawngtaina nen ka thlah liam thlap a Lalpa hi ka tournament hnunung ber ni sela, tournament ang chi chu khel tawh lo turin tiin football kha bansan turin ka inhlan a, mahse hnehna min chantir rawh tih kha ka tawngtaina a ni. Lutuk khatah khan kan champion a, final ah khan goal nih ka pet goal nghe nghe a ni. Competitive taka tournament a tel lo tur chuan ka inhlan fel tawh mahse sport ah te pawh hianin Hun tam tak kan lo seng leh thin a, heng te pawh hi. Heng revival atang hian mipui hma rawn puan chhuah ka duhna chhan chu keimah hian hun khawh ral lo tura inhlan thar ka duh a ni. Soccer stadium ah Messi te leh Ronaldo te an khelh a, kan han tam zia te hi maw tawngtai inkhawm zan kal tur te hian an it awm ve thin a ni tiraw. Heng goal ah goal thelh thuak thuak an au vel a. Hetiang hian Zawh Lalpa Zawlnei chuan a ziak a. Misual tak mai ten an thinlung Krista hnenah an han hlan hian van mipuite chu lawmin an au chhuak thin a ti a. Khawvel mite au hun leh van mite au hun a inang lo. Tunlai kan thalai tam tak chuan he milarte chanchin sawi tur an hre em em mai a. Hun hmang rawh tih chuan tlan chhe zar zar mai a. Kan inbihfiah ngai ta. Tu kan indemna ni lo, kan mutanna theuh a kha. Nizana kan han sawi tak ang khan, inhlanna chu a famkim tur a ni a, hlan phal loh lai, famkim lo lai awm chung chuan sualna kha kalsan a ni lo va. Keimahni duhzawng khan huneihna lalna a la chang a, Setana duh hun hunah min paih tla tlat a ni. Nu hote kha testimony kha chhiar rawh u. Incheina hunah an fate leh anmahni incheina'n hun tam tak an hmang a, Bible an chhiar hman lo tih te kha a dik ve em in nunah? Zawlnei sawi hi a capital thei khawp mai. Mitthi ruang chei ang chauhin ni han inchei mawi viau mai la, funeral home a mitthi ruang kan hmu ang deuh chauh kha ni. Kan theology an pek kha man a sawi ang khan, Now we are in the process of dying a ti. Han in ngaihtuah chiang teh ang u. Chatuan nunna kan neih loh chuan he khawvel hi eng. mah lo mai a ni tih kan hriat chian a ngai. Inthlah dah mai chu it awm hlein a lang ta mai a, mahni intih thih chu a duhawm thei lo va, an mut chhuak mitte chu an chhing a, thlemna thil tih theihna hnuaiah chuan do peih lovin an tlu ta a ni. Zawlneiin rawngbawltu thenkhat a zilh hauna chuan Changin i phur hluai a, i ti rei peih tak tak lo va tih te kha kei hi ka ni mai awm ang e aw tih te kha ka rilru a rawn lang a. Chuvang chuan phur reng, thlarau a kha reng thei tura inlan chhoh zel hi ka van duh tehlul em? Lungleiah ni sawmthum try kan nei a, thlarau thianghlimin min la awmpui nasa ve khawp mai chutih lai chuan a Anni pawh hi ti hian an rawn ti a, kan rawngbawltu thenkhat te pawh vanglai an nei a, anni pawh ti hian an vanglai hi chuai mai dawn a ni, chuai ve leh mai ang an lo ti a ni, upa thenkhat khan tak khanin kei khan a a ni tur a ni lo ni, ruah nunung hunah kan lut chho dawn a, kan vung chho tual tual tur a ni tih kha anmahni va hnial chiam ka chin thlahrunawm rual khan khami tumruna nen khan kan chhang ve. Mahse, mihring hi kan Chak loh zia te kan hriat a ngai a. Unau duh tak, Pathian thuin min zirtirna chu maw nitin thlarau baptisma changa inhlan thar a, hneh chung leh hneh zel tura he hun nunungah hian Pathianin a kohhran te hi min thuam a duh ni. Naktuk tlaiah chaw hei rawngtrai kan nei dawn a. Hei hi van lam duh dan a ni a, indona ropui kan han chhiar khan an ti nge tih thutak thlarau kaihhruaina kan mamawh a. Krista zuitu apiangte, Krista zuitu tak tak nih kan duh em? Krista zuitu apiangte chuan tih tak zetin Lalpa engti turin nge mi duh tiin an zawt tur a ni. Lalpa hmaah chawhei tawngtai meuh kan inngaihtlawm a tul ta. A thu kan ngaihtuah fo leh rorelna hun kan ngaihtuah chik leh zual a hun tak meuh ta. Van rorelna, investigative judgement, rorel lawkna, van ram kai leh kai lo tur ngaihtuah mek a ni a. Tunah chuan eng ei dinhmun le? Mi tam tak chuan van biak buka an awm dan dik tak an hrethiam lo va, a ti a ni. Vanbiak buka i sual tlen fai a ni tawh em le? Inngaihtuah chian a va ngai em? Thil tih nawn fo chuan kan ching dawk laka, chu chuan nungchang a siam thin. Hei hi ka rawn tarlan duhna chhan pakhat a awm a. Tun hunah hian kan lo tih nawn fo a, kan nun atanga lak bo duh kan nei a awm em? Aw, hei hi chu ka ti nawn ve fo va. Ka habit ah, ka lifestyle angah a awm tawh a, hei hi chu awm tawh lo se tih kan nei em? Chu tak chu zanin ah hian tawngtaina kan neihna tur niin ka hria. Aizawla camp kan neih khan a hming chu ka sawi lo mai anga kan inhre ve zel bawk sia. Kan upa pakhat chuan tiang hianin testimony rawn sawi anih chu. Hei kan hre deuh fur mai the solitaire game hei card rem a hi maw. Kha ka testimony rawn sawi na chuan helai atan hian hun hi ka lo hmang tam em em mai a. Zan mut dawnah kan nu in Rawn mu tawh rawh a tih pawh kha a ninawm rawn mu tawh rawh a tih te khan computer hma ka awm a, ni e kei pawh ka ning mahse kan rem zo phawt ang a ti maw, lo ti laklawh ve tawh a nih chu, habit ha lo nei tawh. Ning deuh si, nuam ti deuh bawk si kan ti dawn nge? Setana dawi atna mual a awm laklawh chuan ti ti tho a rem chhuah khan Enge hlawh chhuah tur eng vak mah kha awm lo, rem chhuak kha ni ve mai. Messi te kar khat hlawh te hi tam lutuk mahse chatuan nunna lei thei chuang miah lo hrian. Mahni-ah pawh pa chuan biaka bulah kar khat hlawh te hi chu min han han nei ve lang chuan lei tur ka ngah si mawle ka tia. Tih duh te kha ka nei ve teuh mai ni chu. Unau duh tak chuan inah hian inhlanna urhsun tak kan nei a ngai a. Tuna kan nuna thil tangkai lo zawng zawng thlarau Ah kan chakna tur Pathianin a min pawhna daltu zawng zawnga hi kan dah bo phal tak tak chuan Lalpa thlarau hian rawn luh chiah a bak a rawn lut nghal dawn a nih chu. Pindan chungnungah thlarau thianghlim kha thawk leh khatah thlipui angin a rawn thleng phut an tih kha enge awmzia tih chuan Pathian hi chu a dawhthleng lama inrin tawh chuan a delay lo reng reng rang lutukin a thlarau a rawn surtir thin a ni. Thil tih pangngai a ngai reng tih tih chhunzawm ve reng a. Thil dang thleng tura beisei tlat hi thil at thlak a ni. Ti a ni, Albert Einstein-a chuan. Tuna i nitin nuna thil tangkai lo tam tak i tih mek a kha, i kalsan phal chuan si lo va, revival beisei ve ngawt chu thil at thlak tak a ni. 40 Days Prayer pawh khan a inziak a, keimahni lam kan inphal phawt chuan Thlarau Thianghlim hi lo thleng mai dawn a ni tia. Keimahni lam lo inphal lo ve khang lana pawh chu Pathian khawngaihna avang kan dawn tur zawk kha a nia. Aw, Hemi inphal tih lai khan min rawn pawl ve thin a nih chu. Pathian duhdan ngaihtuah si lova mihring tih lawm tum tu mah an him ngai lo. Mi huat thu va sawi hrim hrim lam kan sawi lo helai hian Pathian duhzawng leh duhdan hi kan ngaih pawimawh ber ni sela. Chumi ang zela kan awm a midang an lo lawm lo nih chuan lo lawm lo ve tawh mai rawh se. Remlen tir turin Ka lo kal lo tia lawm, Lal Isua pawn hun hlawmah pawh Pathian fate chuan thu dik chauh an sawi tur a ni ti tlat mai ni. Kan inngaihtuah chian a hun ta. Maranatha lehkhabu te hi kan chhiar em? Heng te hi nu ho te, pa ho te, thalai ho te inko khawm a, kan zir a hun lawm ni. Zing tawngtaia inkal thei lo nih pawhin tlai lamah chhun lamah hman hun hunah Zoom group call te pawh hian inkawm ho a vawl tawh em? I ina va intlawh pawh kher lo pawn thiante pahnih khat i tawngtai teng thian i thian a tia group call a tawngtaina urchun tak tak neih te hi Mizoram a min ni emaw, Burma a min ni emaw khawvel hmun hrang hrang tunah hian FaceTime te lo thleng dawn kan tih mak kan ti em em a kha maw? A tak takin a thleng vek tawh a. Tawngtaina urchun tak tak te hi mi inah te va kal kher lo pawng kan ti thei vek tawh. Kan man hun apiangah Pathian thu hian min chiah teh se. Khawvel thil neih tuma beihna run thlak tak hi tun hmain hetiang ang tak hi hmuh a ni ngai lo. Miin khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan enge sawt ang? A thih daih si chuan tunah hian billionaire ni ta la, naktukah thi ta la enge a tangkaina? Millionaire ni la, ni sawm chhung chauh Dam tur ni ta la, ti kha duhthlanna i chungah hian lo thleng dawn tang sela, i thlang ang em ka thlang ang em? Kan inngaihtuah chian a va ngai em? Pathian aw ngaithla duh tak zet chu mitlem te chauh an ni tih te hi rilru va khawih em tiraw? Pathianin a duh zawng a min kaihhruai a duh a, Pathian aw ngaithla duh tak zet zeta chu mitlem te chauh an ni. Pathian aw hriat kan chak em? Hei hi keima tawn hriat atanga ka hriat ve danah chuan hei te mai hi a ni. A duh zawng a awm tura i inhlan phal, i in surrender tak tak a nih chuan Pathianin a awin a rawn be nghal ang che. Chuvang chuan kan in surrender phal loh chuan Pathian aw a hriat mai mai theih loh a ni. Tih tak zeta Krista thuawihna A awmna piangah Krista awm ve zel thin. Tunlai ka mang anna chu chatuan ngahfak te pawh hi a chhah ve sia, indona ropui te pawh hi a chhah ve ang reng sia. Tam tak hi chuan kan chhiar tak tak dawn lo ni te hian kan hria ka mang ang a. A thu tha tawi te te tal la chhuak a kha ang a han sawi a thlarau awmpui nena kan sawi chuan chhiar chakna te a lo piang thei ngem le tih te beiseiin tunah pawh ka rawn tar chhuak a ni. Lalpa i thuang zelin tih duhna thinlung tak tak kan nei chuan Kristan min awmpui zel dawn a ni. Kohhran ho inkhawmna chauh a awm lo va, khawiah pawh zirtirte awmna apiangah an tlem pawhin a hminga inkhawmna chuan a awm zel a ni. Unau duh takte u, Lal Isua lo kal thuai tawh dawn a, Pathian hminga ka inkhawmna te, Pathian tana kan pen chhuahna apiangah te hian van lam chuan min awmpui zel a ni. Thupuan bung hnih chang sawmah chuan, Thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka peng che, tiin Lal Isua chuan min lo fuih a, amah hi thih thlenga rinawma kan tana nun inhlan a ni. Bethlehem atanga Kalvari thleng khan nun kawng chhuk chho tak mai a lo zawh a, vawi khat mah kal peng lovin i tan leh ka tan a lo rinawma nun a rawn hlan a. Van atanga ka lo chhuk hi keimah duh zawng ti tura lo chhuk ka ni lo tih ang ngeiin A hmaah thihna a han awm pawh khan amah duhzawnga chu a tawngtaina atang khan a hriat theih. Ka pa a theih hram chuan he no hian min pel lul rawh se. Mahsela keimah duhzawng ni lovin nangmah duhzawng ni zawk rawh se tiin i tan leh ka tan a nun hlanin a lo inpumpek a. Zaninah hian Lal Isua Krista chuan kan thinlung kawngkhar kikin a duhzawng a awm ve turin min sawm a ni. Zanina ka inhlanna turah chuan ka nunah hian thil tangkai lo a lo la awm ve teuh mai a, hei hi awm tawh lo se ka duh a, bansan vek ka duh ni ti a inhlan thar ve duh te kan awm a nih chuan helaiah kan lo pen chhuak a, kan pastor ten kan lo tawngtai pui leh dawn cheu a, nichin khan ka sawi thleng ta lova Isua Krista lo kal hmasak khanin hang infiamna leh sport velah khanin Juda priest ho te pawh kha An lo inmang nasa lutuk a, Isua lo kalna atan khan a in ready lo a ni tih priest kha ti tel kher kher bawk sia, keini pastor te pawh hi kan fimkhur a va ngai teh em tih kha keimah chuan mi rawn thawngtu ni ve a nih chu. Chuvang chuan unau duh tak te u, Thlarau Thianghlim hi van thil pek ropui ber, Lal Isua pawhin a pa hnenah ai ropui min dilsak tur pawh a nei tawh chuang lo. Khawvel lunghlu ropui ber ai pawn a ropui zawk a, khawvel lunghlu man to ber ai pawn a man to zawk a, Khawvela hausakna zawng zawng pawhin a lei thei lo hi tunah hian min pek a duh a, chumi nei tur chuan hlan phal loh kan la nei fo dawn em ni? Tuna keimahni nun min tibuai fo tu a hi kan thlah palh lo a, kan vuan tlat a nih chuan kha kha chatuan thihna min hruai thlengtu tur a ni dawn a. Chutiang ang thlarau lama kan chak lohna kan lo chelh mek kan nei a nih phawt chuan zaninah hian Lal Isua Krista hmingin hlan vek turin rinna nen Pathian rinchhana lo pen chhuak turin Isua hmingin ka insawm a ni. Chutiang chu kan awm a nih chuan kan lo chhuak ang a, Pastor Palin a huho a inawm kha kan rawn intawngtai chhawk leh mai dawn nia nizana kan tih ang khan Lalpan a thuchah kan sawi tak te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Eng dang mah ka duh lo khawvelah hian tih kha kan inhlan tharna lo ni theuh rawh se. Amen. Lalpa min hmangaihtu zaninah Kohhran Revival Programme te chhunzawm theiin helaiah i fate min hruaikhawm leh a. Pastor Muansanga kal tlangin thuchah kan hnenah i rawn puan leh vangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Amen. Lalpa zaina kan thu ngaihthlak te, a tharin mimal tin te kan tan theuh, kan mamawhna zawn theuhah mal rawn sawm thar leh la. Kan duhzawng te Lalpa i duhzawng nen in ang thei sela tih kan beisei a ni. Amen. Nuam kan tih zawng te leh hlimna min petu kan kan thil tih thin te, kan thinlung ina a ngainat ber te i ngainat ber te lo ni se. I thu awih nuam tihna te min pe la Lalpa. Mihring lam atanga theih loh chu zaina kan ngaihthlak angin nangmah kal tlang chuan a theih vek a Lalpa, theih loh a awm lo. Mahse, mihring lam, tisa lam duhna leh thlarau lam duhna a insual thin a. Kan zah hian Lalpa kan thinlung nangin min neihsak la. Kan duhzawng te theuh chu i duhzawng nena indo lovin I duhzawng mil thinlung min pek che. Amen. Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpa kan Pathian min hmaitu misual kan ni a min ngaidam ang che. Amen. Keini mi tlawm tak mai daikil kara mi rethei te i duhzawng ropui tak puan chhuahna kan nih theihna tura kawng min buatsaih sak avangin lawmthu kan sawi a. Amen. Lalpa zanin atang hian thil tangkai lova hun tam tak kan lo sen thinna zawng zawng te pawh hi min an dah bo sak tawh la. Amen. Nangmah nena inpawlna hun tam zawk, tawngtai hun tam zawk, i thu zirna hun tam zawk te, rawngbawlna pawh hun tam zawk te pe thei turin Lalpa kan hun te hi min tih thianghlim sak ang che. Amen. Khawngaih takin zaninah hian Lalpa hei Kan chak lohna theuh te in ang dawn lo. Ka rawn inhlan thar a, helai hian ka unaute, u leh naute rawn inhlan thar zawng zawng pawh i thlarau in lo awmpui la. Lal Isua lo kal thleng a dam tur te pawh kan awm mai thei. A then chu Isua lo kal hma muhil tur te pawh kan awm mai thei. Kan hun chhung tura chu eng pawh lo ni se la, kan hun nei apiang te i khawngaihna avanga hun hlu tak min pek te hi I duh dan a kan hman theihna turin Lalpa kan tih tur theuh te tih loh tur theuh te pawh chiang zawkin rawn puang chhuak ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hming ka rawn ti le. Amen. Lalpa kan Pathian i mi hmangaihna ropui tak a kan thar leh kan nih avang hian kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Zainah i chhiah loh Pastor Muansa kal tlang a kan hnena thuchah puan chhuah tak zawng zawng te kha ngaithlatu mai ni lo a, a taka nunpuitu keimah atang tanin kan za kan nih theuh theihna turin i malsawmna Lalpa kan rawn ngen leh a ni. Lalpa, enge ka tih ve ang, i duh zawng nge ni tih thupui ang khan chhandamtu in tawngtai dan min zirtir a, i duh zawng van an tiangin lei a min ti rawh se a lo tih ang khan van mipuiten i duh zawng an ti thin a, Keini erawh chuan Lalpa i duh zawng aiin kan duh zawng kan ti tam fo thin. Zaia tharin ngaihdam kan dil leh a che. I chhiahhlawh in a lo sawi angin chutiang chuan puithiam lal ber kan chak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimah ning a kawng tinreng a thlepna tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk lo tiang khan kan chak lohna zawng zawng, kan fel lohna zawng zawng Min hriatthiampui em em tu, chhandamtu kan neih che vangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa zanah hian kan nuntui a hal tak meuh meuh a ni. Harhtharna kan chan theihna tur a tih tur i thu in min hrilh a, zawl neih ziakin min hrilh a, chu chu Lalpa kan ti peih lo. I hnena tawngtai hlan a tul, kan hria kan tawngtai thei lo a. I thu thianghlimna zawl neih ziak chhiar te a tul a ni tih kan hria. Mahse thuchah kan ngaihthlak ta ang khan chung chu ti loin thil tangkai lo Lalpa thlarau nuna chakna min petu tur ni lo tan kan hun kan khawh ral thin. Zai tih tak zetin sual thupha kan rawn chawi a, min dai min ngaidam ngei ang tih i thutiam avang pawhin lawmthu kan hrilh a che. Zanin mah lo ding chhuak zawng zawng te Lalpa, khawngaih takin pakhat mah hmaih then loin mal han sawm ang che. Isua hming chu chu ka dil e. Amen. Kan Pa chungnung ber engkim siamtu van a mi, hei zainah hian i hma mi hei zat ka rawn inhlan thar a, hetiang hun tha hmu thei tura kan nunna min la zuah vang hian a hmasain lawmthu kan hrilh a che. I chhiahhlawh tlawm tak Pastor Muansang kaltlangin i thu te kan ngaithla a, kan dik lohna lai te, Kan chak lohna lai te, i thu anga kan awm lohna lai te leh keimahni duhthu anga kan lo tal thinna te hriat tirin kan lo awm a. Tichuan tunah hian Lalpa sawmna a rawn siam ang khan keimahnia thil chin tangkai lo, keimahnin a kan sim theih si loh, hei hi chu sim chu tha ka ti a ni tih kan neih te nen i hma kan lo kal e. Mimal tin te kan chak lo na inang lovang. A then te chu phone khawih nileng, game khelh nileng, nuam ti, computer khawih nuam ti te pawh kan ni mai thei. Chutiang zelin thenkhat chu dawt sawi ching tlat mai te, thu uar lutuk ching te, thu phuah belh ching te pawh kan ni ang. Heng sual te nau te te anga lang te hi Thlarau Thianghlim dawnna daltu an ni thei vek. Chung zawng zawng chu Lalpa keimahniin kan sim thei miah lo. Tin, mi rel mai han chinna te, mi huat tlat la neihna te, mahni aia midang sual zawk a hriat tlatna sual te hi Lalpa keimahni tangin kan thian fai thei lo. Khawngaih takin chung zawng zawng chu thian fai thei turin i Thlarau Thianghlim pawlna ka rawn dil a. Chumi beisei chuan zaina hian kan rawn inhlan thar a ni. Kan inhlanna leh kan duhna ka rawn tar lan hi Lalpa nangin rimtui anga min lo pawmsak ang che. He hmun atang kan lo kir leh hnuah pawh thenkhat chu Bible chhiar aiin thil dang tih nuam kan ti leh zawk dawn. Thenkhat chu tawngtai aiin Lalpa thil dang sawi nuam kan ti leh zawk dawn. Chuti hunah tak chuan nang kan mamawh dawn che a ni. Chuti lai takah chuan he kan inhlanna ang hian Lalpa nung thei tur min pui ang che. Ezekiel a bung 36 a i thutiam kha zainah hian kan rawn beisei Lalpa, in chungah tui fim ka thei ang in lo thianghlim tawh ang. In bawlhhlawhna leh in milim te laka ta ka tleng fai ang che u. Thinlung thar ka peng cheu a, ka dan siamah ka lentir ang chu i ti ang khan keimahni engmah kan ti thei lo Lalpa i thutiam kha khawngaih takin kan dam lai ngei hian min rawn tih hlawhtlin sak la kan va duh em? Kan Lal Isua khawvel a len lai khan Zona bung 15 keimah lovin engmah in ti thei si lo a ti. Chuvan Isua nena inzawmna nung hi Lalpa kan neih loh chuan keimahnin engmah kan ti thei lo a, kan sim thei lo a, kan tha thei bawk lo. Khawngaih takin Lalpa nangman min rawn zawm mai teh khai. Kan thinlung hi lamah min hruai thleng mai teh. Kan khawro zia te Lalpa min rawn hmu a, engtianga rei nge min hawisan i tum tih te ka rilru a awm thin. Khawngaih takin Lalpa min hawisan tawh suh. Fiah tlak pawh kan awm tawh lo, kan ro zo tawh Lalpa khawngaih takin. Zaina hian rinna che te nen kan rawn pan leh che. Lalpa khawngaih takin i fate min siam thar la. Pentecost ni ang khanin hmangaih pumkhat thei turin Lalpa kan zavai hian min siam thar leh ang che. Kan lo sual tawhna zawng zawng kha vawiin a ni Isua thisen luin min sil fai la. Khawngaih takin he America Seventh Adventist Kohhranah hian remna lo thleng rawh se. Pentecost ni ang khan keimah zawk hi ka lo sual a ni a ti thei theuh turin Lalpa i Kraws a min han hmuh tir thar leh teh khai. Tichuan in hming kan lo tihchhiat tawhna zawng zawng chu tuam dam a lo ni leh theihna turin chung chu Isua Krista hmingin kan rawn ti le. Amen. Man hla hle mai, ropui hle mai kan thu ngaihthlak tak te. Awle thuchah ropui tak leh nung tak kan ngaihthlak mai bakah inhlanna duam tak mai kan han hmang thei hi ropui a kan va ni hlawh tak em. Min hruaitu leh min chen chilh a. A thlarau pawlna min chantirtu kan Pathian chu fakin awm rawh se. Pathian hnenah kan lawmzia entin an kut hian beng ringawt teh ang u a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan ngaihthlak tak te kha kan haw kawngah te, kan zan mut laiah te a ngaihtuah nawn lei la, naktuk chawhnu velah nge engtik hunah maw ngaihthlak theih turin YouTube ah pawh awm ang. I ngaithla leh theuh eng u tih kha kan chah duh cheu a ni. I zan lama kan ngaihthlak te, tuna kan ngaihthlak tak ang te kha thuchah kha ngaithla nawnin Pathian hnenah inhlan thar zel teh ang u tih kha ka inngen duh a. Keimah telin, Lalpa engtin nge, engti turin nge min duh? Lalpa, i duangin min hmang rawh kan ti ve dawn lawm ni? Nitin Lalpa nena leng duhna chawl lo leh chau lova keimah thlak ngai mang ang te thlak thei turin min pui rawh tia tawngtai chhunzawm zel turin kan thuchah ngaihthlak tak te kha a tharin Lalpan malsawm nawn rawh se. Pathian hmai lo kun ang. Min hmangaih em em tu Lalpa kan Pathian Zanina hian zirlai thar min zirtir ang che. Kan thih dawn darkar ah te, kan thih hunah te chuan Lalpa kan in leh lo te kan sum leh pai te hi kan thlamuanpui tur a ni dawn lo va. Nangmah nena ka inpawlna, i tana ka inhlanna tlawm te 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 hi kan thlamuan na tur ber leh Kohhran te leh kan chhungte pawn sawi nuam an tih ber tur a ni dawn a ni. Chuvangin mahni inphata i hnung zui zel thei turin khawngaih takin thlarau khawih tharna min an chantir la. Nangmah duhzawng ang ang a awm tura inhlan te chuan an tih dawn darkarah lawm takin an hring nun hun hnunung an khar thin a. I duhzawng a inhlan phal lo ten inchhir takin an hring nun an vui liam thin a ni. Lalpa zaninah hian van tirhko ten i duhzawng tih an chak a i hming an chawimawi thin angin keini pawh i duhzawng tia i hming chawimawitu kan nih vek theihna turin i thlarau thianghlimin a tharin min an pawl theuh ang che. Kan revival program chhunzawm zel turah te pawh Lalpa Nang ni thlarauin min uap la, i mite min hip khawm la. Keimahnia inhriatthiam lohna te, inpawh lohna awm zawng zawng te, Calvary Cross-ah chin fel vek lo ni se la. Lalpa, keini misual tak te hi min ngaidam duh ni si chuan, keini pawhin midangte Krista thinlung pu a hmangaihna nen, ngaihdamna thinlung nena kan thlir ve theihna turin Lalpa, kan chapo na te, hma kan sialna zawng zawng te Lalpa, Min an dah bo sak vek ang che. Lawmte sawi chungin ka Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.